Ramhlun Vengthlang KGP member zawng zawng te in zavai in chibai vek ule. Tunah hian Fiona-i nen hian zan thianghlim hun kan rawn hmang dawn a, a hmasain Ramhlun Vengthlang Branch KGP member leh hruaitute chungah lawmthu kan sawi tak meuh a ni. Chuan i zawhna hi kan inzawt nghal mek a, zawhna hi tam vak lo a awm a, Fiona-i nen hian kan inzawt ang a, intineitu zawk tak deuhin keimah khan kan zawt hmasa mek a, zam em? Zam. Zawhna pakhatnaah kan lut nghal ang. Mari kha ni ta la, i chunga thil thleng kha engtin nge i ngaih ang? Mihring tak chuanin kei chuanin keimah lo ni ta ila, hei a ropui kha chu thuhran ni se, hei ropui bakah khanin a rapthlak tel ka ti a, a chhan chu hei eng nge ni khatianga Pathianina hei Mari kha a zuk thlan chat danah khanin Mari kha chu eng nge Nula thianghlim fel famkim lutuk Pathianah pawh rinna nei tha, rinna nghat tha lutuk kha a lo ni ta a ni. Khatiangah khanin khatiang ang eng nge sap tawng takin khatiang ang level a rinna ang kha tunah hi chuanin keimah ah lo thleng ta ni se hei ka han nei pha loin ka inhria a ni maw. Mahse ih keimah chu lo ni ve ta ila a ropui lutuk a hei ka lawm lutuk tho ang mari kha chu ni ila ka chhang tha em. Aw, kan zawt ve nghal ang che nga, i zawhna hmasa ber tur chu Josepha khal ni ta la, Mari lakah khan eng rilru nge i put ang? Aw, mipa ka ni lova ka hrethiam chiah lo a, amaherawh chu i Josepha kha lo ni ta ila, khatianga Mari a rai thu hriat kha chuan enge i Ka thin kha rim viau ka ring a, tin rei rawn insawi fiah, rawn eng ang pawn rawn insawi fiah se ka rinhlelhna kha a nasat ka ring a, i Josepha ni taila i ni tailang chuan ah Pathian thlarau thianghlim awmpuina nen lo chuan ka hriatthiam thei kha ka ring lo. Chhang tha em? Ani pahnihna ah ka zawt saleng che. Hei chu tha deuh a i chhan ngai nia. Mal zai nge nuam i tih band anga zai? Hei hi chu ngaihdan hi a inthlak inthlak ve thin a keimah ah hi chuan maw. Mahse a tlangpui thu in band a zai hi nuam ka ti zawkin ka hria. Chhan chu live ten kan lo zai ta live music a zai hi nuam ka ti hrim hrim a chuvang chuanin mal zai ai chuan band a zai hi nuam ka ti zawk. Nia khawhar thlak lo bawk anga tiraw. Chuanin I zawhna pahnihna tur chu engin nge ti chak emaw ti phur thin che? Aw. Zaimi kan lo nihna angin ka chhang cheng a. I min ti chak leh min ti phur tu hi chu thil tam tak a awm ta. Amaherawhchu i enge kan rawngbawlna tlawm te Kaltlanga Pathianina hei midang hnena thu min sawisak te, midangina Pathian ropui zia te, Pathian thil tih mak te hei an lo hmuh ve aw, hei keimah hi min ti chak a, min ti phur thin. Lawmawm hle mai, ropui lutuk. Chuan Kima'n tiraw zawt thei che. Zawhna pathumna kan lo insawt anga, tel pakhat. Kan dam chhung hian enge i hei. Tih duh leh tih duh loh kan lo nei ve a ni, hei tih chak leh chak loh te i a ni, nang i dam chhunga i tih miah loh tur thil pakhat. Ui, ka dam chhunga tih miah loh tur, ui tih duh loh chu ka ngah a maw, mahse chumi zinga nuih zathlak mai thei a, tih duh miah loh tur chu ui sa ei. Ni daih. Ui sa he deuh in a lo eng ti lo khawp mai. Ui sa hei sa dang te chu kan lo ei ve tho ta mahse engin hei thil tu te tan pawh a nuih zathlak mai thei a maw ui sa duh deuh deuh KTP member te pawh lo mai thei mahse hei chu a chu hei mimal ngaihdan a nih chu. Ni e keipawh ui sa hian phui lam hi ka ngaina ber a avang khi chu ka ei chuang lo a tha e. Le, keimah a zawh. Aw, ka zawt pe leh dawn chiah chiah a, tunah i zawhna pathumna ah chuanin i hla duh ber leh i duhna chhan tawi tein min hrilh thei ang. Hla duh hi ka ngah ang reng khawp a, amaherawh chu i hei ka thil tawn a zir hian ka hla duh hi a a inthlak zuk zuk ka ti chuang lo a, mahse enge i ka duh dan a hrang a hrang ve ta. I tunah tunang lai hun taka ka duh chu Maruatin i tan leh ka tan tih a rawn sak kha a ni ta. I kha hla ah khan enge engmah hei enge tawngtai lo ilang chuan Pathian tawngtai tawngtang tawngtaina atang chauhin Pathian hnena Pathian in kan indawr thei a ni. I a nih loh chuan tawngtai lo ila nun thlah dah deuhin hun mang ta ila enge nun beidawng deuhin awm si ta ila aw i enge Pathian aw. ngaichang ru ve tho si, amaherawhchu i Pathian i rawn tum chuang si lo aw khatiangah khan i he hlai hian min ti chak thar ka tia keimah ka nunah pawh thu sawi hnem em em a i enge harsatna tam tak a hla ah khan thlipui tih ten i enge tehkhin thu rawn sawi ta mihring nunah chuan harsatna tam tak kan chungah rawn thleng thei khami i thleng lo a nun nuam deuh a kan hman char char chuan Pathian kan ngaihna hi a reh thei a ni mihring chu i chuvang chuan enge keimahni min fiah tawk thei tur hian I Pathian hian kan chungah ro min rel sak thin a, mahse kan tuar theih tawk bak engmah kan chungah thlen tir a phal lo hi Pathian ropui zia niin ka hria a, mi hmangaihna te nasa em em a, kha khami hla atang khan i enge te Pathian inpuanna keimah hian i ka hmuh chiang phah tin in lo ngaihthlak ve ngei ka duhsam bawk che u. Tha hle mai lawmawm. Chuan keimah maw? Kei aw. Ka phur awm tawh ve. Palina ah inkawm ngawt ngawt ni lovin Fifi hi tunah kan lo zai tir a ka zai sak thei tura ka ring a zai thei nge aw zai thei zai na Fifi zai tur hi lo sawm aw i Krista lawmna tih hla Pastor Zoramsanga phuah kan sang e. Lalpa min hruaina hi ka ngaihtuahin vuina tur reng hi a awm lo. Lawmna hlir a ni ka ngaihtuahin ka kawng te chu chhuk chho lam thin mahse thihna lui ruang ka kal lai pawhin ka hnenah nang i awm thin min kalsan ngai lo malin ka awm lo Engtik lai mahin min ensan ngai lo Mang ang i thap thang Cross ler a i au kha Chang pui tu i nei lo An kal tan vek che Mahse i tuar lai pawn Hmangaihna i lan tir Tuarna karah pawh lawm ka zir tawh ang. Lalpa min hruaina hi ka ngaihtuahin lawmna tur hlir hi lo ni. Ka vui tawh lovang min hruaina a Tuar chung pawhin midangte tana malsawmna ni thei turin ka inpe e Ka khianga nang i awm chuan vanram a chang thin nang cho Ka ring che I nung zui hi ka tan lawm na a ni A chang chuan ropuina hausakna min thanna Chakin ka awm thin ka buai leh thin Mahse maw ropuina Hausakna min thanna i tel lo chuan an chuai leh si thin. Chuvangin heti hian ka ngaihtuah ka rilru pawh ka siam fel ta. Nunna tluan tling chatuan daih tur chu Krista lawmna hi a ni a chuai ve dawn lo. Eng pawh lo thleng se ka lawm fo tawh ang ka dam chhungin. A mawiin a nalh hle mai i aw nen pawn a inhmeh a, Sweety chungah lawmthu kan sawi e. Ka lawm lutuk e. Aw tunah ka zawh ve hun leh chiah tawh. Zawhna palina chuanin naupiang chibai bukna pe dawn ta la maw? Berampu te thil pek nge khawchhak mifing te thil pek kha i thlan ang chuanin enge a chhan? Harsa deuh hlek mai thei a se. Thlan tur ni lo se chuan a vaiin ka ti ang a. I Berampu te kha chuan i Berampu te ka thlang ang a chhan chu i enge mihring ah pawh nia mihring lo ah pawh Pathian nen kan inkar ah pawh i kan neih ro hlu ber kan thinlung kan inhlan tluk hi a awm lo va. I chuvang chuan i Pathian hnenah pawh I enge kan thinlung kan hlan chuan kha kha a ropui ber a, kei Berampu te kha ka thlang ang. Rari rin chang thiam thin hle mai. Full mark a hmuh ka ring. Ni full mark i hmuh ve na tur ka zawt tak che. Christmas ropuina leh hlutna hi ringlo mite hnenah hrilhfiah dawn la, engtin nge i hrilhfiah ang? Aw, i khami zawhna ah kha chuanin enge Keimah hi tawngkam thiam lutuk lo chi hi ka nia, chuvang chuanin ka theih ang tawk a, ka thiam ang tawk a an hriat thiam theih tura sawi chu ka tum ang a, ih enge kan tan Nausen Lal Isua lo piang kha Nausen satliah a ni lo a, min chhandam tura rawn piang a ni a, min tlan tura rawn piang a ni a, chatuan nunna kan neih ve theih nana rawn piang a ni a, khang te kha hei ah ringlo mite hnenah chuanin enge thil sawi duah khanin an lo hrethiam lo maithei mahse hei a point a nihna ang taka sawi theih hi a tha. Keimah ngaihdanah chuanin a that ka ring a, enge missionary te pawh ina hei ringlo mi te bula an rawngbawlna ah te pawh hianin engtiang chiah nge an sawi chu ka hre chuang lo a, mahse an hriatthiam theih dan turin simple deuh siin maw an hriatthiam awlsam deuh tur sia sawi theih ka in ring han ti ringawt ila khatiang sawi theih kha ka tum ang ka sawi dawn ta ila tha hle mai ni e mihring hi chuan enge tum dan te kan lo nei a Pathian in rem a ti ni chuan a ti nung tu kan ni lova i Pathian in rem a tih chuan ni e Pathian kut a in nghah tawp mai aw tha hle mai min zawt ve e live music nena zai nge nuam i ti a music track nena zai Nichina i sawi ang deuh khan i life hi chu a nuam ka ti tawp a, a chhan chu eng nge keimahni min ti phur a, i chuan boruak hi a siam ve deuh ta. Amaherawh chu i music track nena i zai hi chu belhchian a dawl zawk ka ti. Lawm awm thin, tawi fel kim chang. Parukna tur der aw. Parukna. I testimony tawi te in min hrilh thei ang em tih ni. Aw testimony tih hianin hei A huap zau thei dawn lutuk a mahse tawi deuhin kan sawi ang a, ih ka enge ka zir lehkha ka zir ve chhung ang te hei mi ramah te kan lo awm ta, ka tiangah khanin harsatna mahni mimala harsatna tawh chang neuh neuh te kan lo ngah ve thin ta a ni leh chhungte hlata awm kan nih avangin mahni ah inrin tawk loh chang te a lo tam ve thin ta, chu lehkha zir lai kher ni lo pawn mimal nun hrim hrim ah pawh khatiangah khanin ih Enge a rinna chu kan nei mahse Pathian hnena intluk luh a lo pawimawh zia hi ka lo inhre thin lo a, khang hun lai khan mahse ka inhriat chhuah thar chu tawngtaina pawimawh zia hi ka nunah hian lang chiang em em a, tawngtai thil tih theihna hi a takin ka tawng ve thin a ni. Chu chumiah chuanin hei in oil kher lo mai thei a mahse chawp leh chila Pathianin a min chhana hi tam tak a awm a. Chumi ah chuanin hei Pathian ropui zia hi keimah pawh tun hnua ka ngaihtuah let pawh hian tunah thleng pawh la ni tho a, ih a tharin nitin hianin ka hmu zel ti ila chang lo ang khan tawi tein kan sawi ni chu. Ka zawt ve leh nghal cheng a, parukna ah chuanin Christmas putar ni ta la maw kan thalai pui sualina a phuar beh mek te tan hian dawhthlak zanah eng nge pek ang. Christmas putar ai chuan Christmas pitar tal ni ka duh ang. Aw, i nia Christmas putar a nihna ang khan Christmas bawr vela aw putar rawh kal thin kha a ni ta. I ni e, Christmas hi kan hman dan hi enge kan in hei a nihna tur ang hian kan hmang lo lutuk a. I intihhlimna mahni hlimna tur hi kan ngaihtuah lutuk a, enge kan tana I Lal Isua Krista ran thlenga tlawm taka a rawn pian a, hei hi a nihna hi i Ka thalai puite, ka Mizo puite bikin i hre vek se i chu thil a hlut zia Lal Isua Krista hi kan a pianna hi kan tan a hlut zia hi hei hi kan thinlungah a thar duh theuh thei ni ila chu chu ka duh ang. Awle. Sawi thiam lo a mahse ka rilru chu hre thiam tho ang. Ka hriat thiam pui tho che. Christmas thil pek i dawn tawh a i ngaihhlut ber pakhat. Dawng hnem tawh ngawt a. Aw, a thil pek dawn ang zawng chuanin dawng ve nual tawh a, mahse ngaihhlut ang zawng khanin kan chhang daih che ka aw khami ki ah khanin enge sina ka sawi ang deuh khanin ram dangah lehkha zir ten kan lo awm rei ta a ni. Khami ah khan kan rawn haw hianin helai awm tam si lo maw engtinge ka sawi ang Kohhranah te pawh hetah chuanin KTP ah te pawh theih ang pawn kan lo inhmang thei lo thin ta ni hmun danga kan awm avangin. Amaherawhchu chu khatia ang chung si khan KTP programme ah te, naupang programme ah te zai tur te khan thil rawngbawlna nei tur te khan min lo sawm ve thin ta ni. Kha kha ka ngai hlu lutuk. Hei awm lo char char chung pawh a khatianga hei khatia ang hun pawimawh leh hun tha anmahni kohhran tan te leh naupang te hlimna tan te a an lo siam an lo siam a keimahni kei Ve teh lul mai. Khatianga hei zai tura mi rawn sawm thin kha ka ngai hlu. Christmas ball velah khan hei program kohhran hrang hrangin a siam te a lo awm nual thin ta. Khatianga zai tur te a mi rawn sawm ve thin kha ka ngai hlu a, ropui ka ti bawk. Kohhran hi chu lo tha a ni tiraw. Chuanin aw nichinah khanin Arina'n min zai tir bawk a, tunah khawngaihin hla pakhat min neihsak ve thei ngem. Aw Christmas hla a rawn nei nga remthu leng rawh se tih super trio ho ina an hla i an album an Christmas album tih chhuah kha pi zinga mi kha ka rawn sa dawn a ni. Mawi dawn hle mai lo ngaithla ang u. Rinna in khua va chuan a fan ka nuam ange Bethlehem khaw dai leh a Beram pu te chuan a Chu zan khaw har taka Van angel te zai for the chu Chung nung ber a Pathian chu Ropui takin awm rawh se Lei chunga hring mite tan Rem thu leng rawh se tiin an zai. In ropui reng a chang lo bawng in tlawm belin chhingkhual kar a lo piangin lawmtu reng a nei lo ve chu zan khawhar taka van ngel ten zai an rem e. Chung nung ber a Pathian chu ropui takin awm rawh se, lei chunga hring mite tan rem thu leng rawh se tiin an zai. Hmangaih famkim a lo lang ran in tlawmah a chuan min hmangaihna vang a ni. Hringmi ang a pian na chu van lal thin a thawi nan van angel ten zai a lo rem e. Chung nung ber a Pathian chu ropui takin a awm rawh se. Rem thu leng rawh se tiin an zai. Arini zai mawiin zai thiam hle mai. Mimal tak pawhin Arini hi gospel singer a Mizo zai thiam te zinga zai thiam ka tih ber te zinga mi nia. Tikhan hei tunah hian live ngei mai a a zai hnai set sawt a kan ngaithla thei kha ropui ka ti ka lawm lutuk zawk keimah. Chuanin kan zawt leh nghal mai che anga aw. Christmas putar hi dawk thei riau mai. Christmas putar hi kum engzat a upa nge a nih tawh ang? Christmas putar hi an tam viau ka ring a. I rin danin. Keimah bikah chuan Christmas ka Christmas putar te khi ka Christmas putar nupa te khi kum sawmruk an la tling lo a chutiang bawr vel chu a ni. Chutiang vel chu a nih i ring tihna. A mi a inang lo vek a. Aw awle. Min zawt ve leh chiah thei. Kum engzat i nih thlengin nge dawhthlak i neih? Chumi tum chuan enge i dawhthlak? Ui ka kum zat chiah Kha ka van chiang tawh lo e, mahse kum sawm chu ka pel tawh ta. Hmana mi. Chuanin khatah khanin Barbie niin ka hria ka dawh thlak kha. Chu chu ka hriat theih hnuhnung ber chu niin ka hria dawh thlak. Aw ka la nei. Ho hunah ka lo en ang. Kan khal dawn nia. Aw chuan a pakuana tan I testimony tawi te in min hrilh ve thei ang em? Testimony tih hian Pathian inpuanna keimahnia a inpuanna hi a ni mai a. I testimony i kei chu testimony chu hma lami ang kha kha tia kha kei chu i enge sawi vul chuk ang kha ka tum lo a. I amaherawh chu keimah hian nitin hian Pathian inpuanna ka dawng a. I enge kan han tho a zing ni chhuak mawi tak kan hmu a Pathian ropui zia a inpuang a i enge i chumi ka tap zawih zawih a tih vel lampang kha khami kha testimony a ni kher lo a ni i amaherawh chu keimahni ah Pathian inpuanna chi hrang hrangin a rawn a rawn awm ve thin a i tunah hian i Pathian inpuanna i nasa tak keimah ah hian a rawn lang tur kar chho ah hian a chhan chu keimah hi tuna laiah hei Covid 19 avangin hritlan te pawh a hlauhawm em em a, a rilru nuam lo duh a ni. Tunah pawh hian keimah pawh hi ka pik em em a, amaherawh chu ih program ka pik lai tak hian ih keimah hian harsatna leh damlohna hi a awm khat em em a kum tluan hian amaherawh chu ka damloh hi chuan ka bei na thei a ni. Amaherawh chu chumi ah tak chuan ka damloh tan tirh hian program ka nei ngai lo a ni. A mak lutuk a, ih ka buai zual lai hi ka buai ka buai zo chiah hi ka damlo ziah a. Chuanin hahchawlhna hun hi ni hnih ni thum ka nei leh thin a tichuanin tikhan program te erawh awm chhunzawm ve leh ta. Amaherawh chu tun kum tak hi ih ni khat chiah hahdamna hun ka nei a, hritlang phei chu hei ka la nasia ka dam mai thei lo a ni. Pathian hnenah ka tawngtai a, a hun lo hle mai ka tia mahse Pathian chuan min chhahna ah chuan kum tluanin ka ven ni awmpuina i chang a. I tun harsatna ah hian hemi i i he dinhmun i dinchhan hi nangmah vang a ni lo tih inhrial a tiin keimah ah hian chiang takin ka thinlung ah hian thu rawn sawi a. I hmanzan program ka neihna ah pawn ka zai a, ka zai chhe lutuk a ni. I hei ka zai zo peih lo tep zawk ka zai chhe lutuk a, khatiang em em a zai chhiat kha ka nei lo a chhan chu ka aw ka control thei lo a, a nu dik ah a tla thei lo a. A tla char char zai flat char char a, i hritlang aw zawng zawng nen khan tichuan mahse ka zai zo aw ka haw ka tawngtai Pathian hnenah vui ka tum a mahse ka vui ngam lo ka vui thei lo a i mahse Pathian aw keimah ka thinlung a rawn lang chu zai chhia in ti mai thei amaherawh chu mipui hmaah i zai hleinem thinlung takin nang min fak a a ri a mawi emaw mawi lo emaw i thinlung min hlan kha ka tan a tawk e tih hi Pathian in Keimah inpuahna chiang tak a ni a, tin engpawh ka chungah a thleng rawh se, ka fak zel ang. Chu chu ka thalaipui deuh bulah pawh chu chu ka sawi duh a ni. Ropui bakah a ngaihnawm tel. Ka lo vei ti mai a. Chuan Zona dawt leh ah kal ila, i lungngaih changin engin nge i inhnem thin? Aw, i. Lungngaih chang tih ah hianin lungngaihna tam tak hi mimal tak hianin ka tawng ve nual tawh a. Ih tiang ang hunah hian nichina ka sawi ang deuh khanin tawngtaina hianin min hnem ber a ni. A chhan chu kei kei hi eng nge sawi chhuak rilru hei chhungril pai zawng zawng han sawi chhuak bawrh bawrh ang chi mihring hi ka ni vak lo a, chuvang chuan mahni han thinrimna te emaw lungngaihna te emaw khatiang ang han pai dam mai thin hi ka ni ta a, kha khami ah khanin mahse tawngtaina a tel chiah khanin hei min thlamuana hei eng nge ni min thlamuan veng veng thin in ka hria a, tin ah chang duh deuh mai hi ka nei a, chhung ah ka pu dam lai khanin eng nge chhung inkhawmah te hian kan sawi rual thin a. Rawng bung riat chang 31 Pathian kan lama atang chuan tuin nge min do thei ang tih hi hei hemi chang hianin eng nge ka inhnem ve thin a ni. Tichuanin hei lungngaihna ka tawp a mahnia hei midang hriat loa mittui tlak zawih zawih chang ang te pawh ka nei ve thin a, ka tawng ve teuh tawh a chungah chuanin ka inhnemna ber chu tawngtaina Pathian hi a ni a. Eng nge min hnem min tawngtaina thinlung tih tak zet a. Thinlung leh tih tak zet a kan tawngtai chuanin Pathian hi a awm a ni tih hi keimah hian a chiang a, chu chu ka inhnemna ber a ni thin. Pathian thlarau thianghlim chenchilh na hi chuan zalenna i awm thin a ni tiraw? Chuanin keimah ka zawt ve dawn si tiraw? Nangmah ah Pathian thil tih inpuanna ropui i tih pakhat. A inpuanna ropui chu Praise On 2016 winner ka nih kha Pathian inpuanna ropui ka tia. A chhan chu ka tih a ni lo kha thil kha. A chhan chu i KGP member tam tak an kan intih siak a, i elimination round atang khan i Hei zai that ang kha ka nei lem lo a nih chu. Amaherawh chu i Pathian inpuanna a nih zia vawiin thleng a, i keimah a inpuan duhna hei a la nasa ka ti mai maw? Tawngkam ka thiam lo a, inhrethiam tho ang a. I Pathian inpuanna khat atang khan a rawn intan ka ti lo thei lo a. Thiam ber chu thlang dawn se chuan ka tlakna rei tawh ang. Amaherawh chu Pathianin min thlang tlat a, ka lawm em em a ni. Kha thil chhe te kan lo zawh belh lawk helai tel si lo. Kha mi a praise zawn a engtin nge i tel dan kha in hruaitu ten an thlang che nge ni a nangmah kha mi lai tak kha. Kha kha i lehkha kha rawn thleng a chuanin branch ah khan chuanin tikhan branch i hruaitu te khan member te tel tur khan min ruat ta. Keimah kha chuan competition ni vang khan tel ka tum lo a chhan chu ka zam thin lutuk ta. Chuanin Amah erawh chu hruaitute khan min ruat ve takah chuan khan thuawih deuh khan tel ve mai a. Ka pu phei chuan enge top 50 te top 10 vel ka tin phei ka chuan a tawk tawh lawm le kha amah erawh chu a tawk tawh zawng khan Pathian khan tawk a la ti lo a niang. Kimah an ti rawh. Khawvela i thil tih hnuhnung ber tur thlang dawn ta la enge i thlan ang? Oi tih duh leh pakhat chauh a mi. A eng pawh. I mahse that ti hluai ila. I ti teuh tawh chu i hman lo mai thei a. Aw i hman lo mai thei a. Entirnain ka thi dawn tih lo inhre ta ila, hun tlem te lo nei ta ang ni ta ila, ka thi ngei ngei dawn tih lo inhria nih la chuanin ah A theih anga tam ka chhungte hi ka ko khawm ang a, chuan hei Mizo phei chu hmaichhanah te kan inhmangaih thu te kan inhrilh loh thin hi maw? Tiangah hianin hei ka hmangaih zia leh ka tana an hlut zia he khawvel ka awm chhunga ka tana an pawimawh zia te, ka hmangaih zia te khatiang te kha ka dam chhung ngei khan inhrilh ka duh ang. Chu chu aw thil dang tam tak karah chu chu aw eng nge ka ngai pawimawh. Tha hle mai. Kan ti ve teh. Aw a tawpna number 11 na ah hianin zawhna ni tawh lo a, helai rawn inziah danah hian in hun hlu tak min pek avangin kan lawm e. Kan hun tih tawp nan khawngaihin Kristian hlabu number 24 na duetin min sak sak thei angem an tia. Kan thei angem? Thei hram mai. Thei lutuk e. Aw keini pawh hun hlut tak min pek avangin kan lawm a, Arini nen hian hei mi tam tak zingah keini ve tehlul mai min rawn sawm a, ram Ramhlun Vengthlang KTP Branch KTP te chungah thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Zalna hmun chu thinlung lawmin rinna eng chuan min thlen. Hruaitu chungtia sia ropui eng mawi chuan Khawchhak mifing te kawnga rawn hruai a. Lalber te Lalber chu ran thleng a zan lungngai mangan lai thian rinawm ber chu kan chak lohna leh mamawh zawk te a hria chibai bukin Lalber chu chawi mawi ru.